Phan hnih na kan kal mai nga. Phan hnih na culture pahnih inkara ke in in hnam noi atang kan fate. Chin zofa American chungkaw tam tak cu culture pahnih ah an cheng ka ti. Culture pahnih. He culture pahnih pakhat na cu keimah nih kan culture le American culture. Culture pahnih na cu Inn lam nunphung home culture le school nunphung. Kan fate hi he culture pahnih in kar ah khan an tang tam tak cu. Cu vang cun bicultural nih le bilingual nih hi an tan harsatnak tampi harsatnak an nei ve. A bik kan fate hin Nu le pa tam zawk cu US ah hin kan taksa um mah seh a tam zawk cun inn ah kan tong kan hmang kan nunphung kan hmang a za ah 20% chauh hi US ah hin kan um. Mahse kan fa te cu annih cu za ah 90 kha American culture ah an um a za ah 10% chauh kha keimah nih culture ah kan an um ani. Kaka kan thlau na. Ka kan ni nu le pa cu US ah kan um kan tia kan khom na po kan tong kan hmang thia kan nunphung kan hmang thia ina po kan du kan kan chaw kan ei thea annih cu ka kha an i lo. Voikhat ah nupa nih a fapa kha pate nang cu Burma mi ni lom. Buh i e ngai McDonald hlir a ngah lo ti. Buh ringat kha ei ti ṭhin a ti. Duh lo pan e ngai. Kha khan anu khan voikhat cu a lu na Sikhat ah an kal ah an nu kha cu tong a thiam tawh lo avang khan doctor tong doctor tong kha a hre tawh lo. Doctor pa nih cun a fapa kha kai i dam mai ang pate medicine pa pek ngai lo i dam mai ang a ṭha mai ang a ti a. Zawh vel an nu khan doctor khan eng nge ti doctor khan engtin nge ti che doctor khan maw hita hian too much rice too much rice awang ka lu na ti ti ta bu tam le to ka tia chuwang chon bu culture le hamburger culture ka tia kan fa te he in kara in tang ani an cho ei reng reng ah hin mu culture pahnih Buh culture le hamburger culture. A in tang. Okay, kha cu culture pahnih in kara tang kan fa te kha ni. Culture pahnih chok ni tong pahnih in kara an tang an ni cu. Tong pahnih. Pakhat cu inn lam tong, pakhat cu sikul lam tong. Pahnih. Naupang ṭhenkhat cu ṭong pahnih ceuh ni lo ṭong pathum kar an tang. Inn lam ṭong, sikul ṭong, biakinn ṭong an nang tawh lo. An tan hian a har khop mai. Inn ah nu le pa hman ṭong kha biakinn hman he in ang tawh lo. Sunday school ṭong nih nan tawh lo. Sunday school hman ṭong kha sikul ṭong nih in ang tawh lo. Ṭong pathum kar tang an ni. Inn lam tong, school tong, inn lam tong, school tong, biakinn tong, bilingual tong pahnih thiam te kha bilingual an ti. Tong pathum thiam te kha trilingual an ti. Tong pakhat chap thiam te kha American an ti lom. An ti tong pakhat chap an thiam mo American ho. Okay, mah kha tong cung cang nia kha tong. Cuvang cun tong har tong lama harsatna tong lama harsatna wang hin fate in kar ah hin tong an an tanga voikhat ah pa pakhat cun a fapa tan tong let turin min an call alo a fapa kha thunun a duh a pastor pa lo kal rawh ka fapa hi. Sawi tur ka nei a tia. An inah ka va kal a fapa bulah chuan thu a fapa kha a pa in in lam tawng kha a lo thiam tawh lo ka. A pa khat a fapa cu a hau a. A pa ti piang ti ang piang ka ti ve. A pa a ti a a pa a aw a ti san a piang in kei pawh ka aw kha ka ti sang ve a pa a aw a ti a ti niam a piang ka lo ti niam ve pa te hriam hriam ka ti pa fa an nia tong translator an ngai ta tong wang tong in kar mu chu chu tong wang harsat na an ni Tong harsatnak vang hin nu le pa te chuan an fate cu ṭha takin an zirhtir thei lo. Tong harsatnak vang hin. A bik in Pathian thu zirhtirnak hin nu le pa tam tak chuan harsatnak kan tawk. Zirhtir kan duh mahse Kawl tong a thamin sa yi tok kha cu an hre vek e he ta piang US piang kan fate cu uh, mahse Pathian thu zirhtirna taktak ah hin cun tuna kan tong hi a hrelo an tam zawk. Cun nu le pa harsatnak kan tok. Tong harsatnak vang hin nu le pa le fate in biak pawhnak communication kha alo uh, tichia. No, a tichia ni. Tong vang hin. Mm. Kha bilingual. Cu bilingual nih na hin rilru lam a khoih poi maw ani. Bilingual kan nih na hian psychological impact of being bilingual kan ti. Pakhat na harsatnak an tawk cu identity issue kan kan fate hian. Tu nge ka ni. Nu le pa le fate inkar ah buainak bulpui ber pakhat cu identity issue kha an nihna ah an buai. Tunge ka nih? Nu le pa nih min ti le thiante min ti Nu le pa deh min ngaih dan, min hmuh dan le thian te min ngaih dan. Kha ka interview ah interview pakhat nih Thailand refugee ah ka piang a ti. US ah ka sei lian a ti. Keimah le keimah Burmese tiah ko ka hreh hle a. A chan cu tong ka thiam lo wang ani. Ka abuai ta a identity ah khan. Interview interview pahnih na. So I'm American, but I'm also Burmese and I am also Asian. American kan ni, mah se Burmese kan ni bok, Asian po kan ni bok te alo buai ne ama identity kha. Mm. Interview pathum na. USA ah Burmese American tiin ka in introduce ka in hriattir thin amah le mah kha mahse Europe ka zin hian Asian American tiin ka in introduce thin USA ah cun Burmese American ka ti a Europe ah cun Asian American ka ni a ti Tu nge ni na dik tak ka ti I don't know. Ati amah le mah pamo ka identity issue kha ni. He identity issue hian depression kan ti lungngaihnak a thlen thei. Kan fale tam tak an stress level sikpi simu level kha ka zawt ṭhina mu tahna on the scale of 1 to 10 number engzat ah nge an in om ti ka zawt ṭhina tam zawk cun number 9 number 8 number 7 kha kha an stress level cu ani naupang dang pawh stress level an nei ve tho ang Mahse keimah nih ang mipem a fate hian he bilingual kan ti bicultural kan ti tong pahnih inkar thang seilian nunphung culture pahnih inkar thang lian te hian an stress level kha a tam bik cu ani chuwang cun nu le pa nge ka soi du in hriat thiam ton na hian he nu le pa le fa te inkar le kawhhran le ṭhalai inkar ah generation gap kan ti hi a ti zawi thei kha ka beisei na ni. In hriatthiamna. Okay, fa le nu le pa te in laichitna. Okay, part 3 kan kal hman zawh tur in nei em? In nei lo la keimah keimah ka zawt dawn cheu nia. Okay, ni le darkar khat chung kan zir tawh a. Tha in ti pakhat min hrilh theng em? Maw a tha ka ti khop mai. Okay. Okay, volunteer in um em? Second 30 okay, yeah. Tha i ti. Period aia question mark. Okay. Oh, okay. Period aia question mark nen. Okay, zo. Okay, very good. Adang pakhat lain. Tha in ti. Oh, eye contact ka. Very good. Pa lam. Ino mem? Okay. Good morning. Okay. Oh, sayo tir phat. Chan pek phat. Okay. Khata khan direct in judgment ti lo tur mo an du ka soi phat ro se an rilru om kha an pal po se se dik pon se a dik lo pon ni thei kan hna chu ngai thak sak tur lo mi kan ngai thak zo cha khan zirtirna teaching kha kan thong chu wang chuan kan teach hlan hian enge omang ti chuan connection kha apoi mo em em ani correction om ma hian connection kha om ma saro se kan ni nu le pa chuan connection kha om lo in correction kawl tong a ma piu pin kan ti kha kan lo ti zia awang khan kha correction kha mual lo nei lo connection first before corrections cun good morning chung chang ah kan fa te nu le pa te min mamo em em hun pathum om ani hun pakhat chu zik an tho ve le mu tur nu le pa om hi pawimawh em em a nu ni lo le a pa anmah nih good morning ti tur kha a pahnih na hian sikul an haw ve le a nu a ni lo le a pa pakhat khat anmah nih welcome tu maw a pawimawh lai tuk a pathum na ah zan an mut dawn ah an nu a ni lo le pa pakhat khat maw ke a pa te nu te bye bye good night ti tur an mamawh a ni. Kum sarih chung USA ah seilian kan fate zirtirnak hin summer camp ah naupang 300 te pawh ka zirtir 200 te pawh ka zirtir ah hin thusoi awih lo luhlul le nungcang ṭhalo cu pakhat pahnih cu an um ziah 100 ka zirtir ah pawh an um 10 ceuh ka zirtir ah pawh an um 3 ceuh ka zirtir pakhat cu khatiang naupang kha an um ziah cun khatiang naupang kha an nu le an pa ka zawt thin no research ka siam ani tu nge anu le pa eng hna nge an tho khatiang vel chuan drug atong naupang chuan video game ki addicted naupang tiang te pawh kha zingzoi na ka siam a oh an nu le an pa tu te nge ni eng hna nge an thawk tiang kha ka hmuh chuah cu naupang kha tianga thusoi the thusoi oi lo naupang lu tak kha atam zawk cu zing an thawh a good morning ti tur om lo nu le pa sikul atang an lo haw a anmah ni hmuak tur nu le pa pakhat khat om lo Chuan zan an mut dawn a hmuh tur nu le pa um lo tam ani. Cun drug a tongtu pawh tam zawk cu nu le pa naihsip na thawh ho ani. Okay, ni le phathum na nu le pa le fate in lai cin na Hihi a pawimawh em em a. Pathian hian inlaitinna hmanga kan fate empowerment chahna pe tur kha khati min siam a ni. Empowerment hi a pawimawh em em. Nu le pa le fate le nu le pa le fate inkar inpawhna atangin inlaichitna hi a lo thang lian thin. Khakha Relationship Empowerment Parenting kan ti ah REP model kan ti. Naupangte interview ah i nu le i pa te nen in inzawmna chu pakhat atangin sawm thleng teh rawh ka ti thin. Rate your relationship with your parents on a scale of 1 to 10 kha ka zawt thin a. Naupang tam dawk chuan an nu le an pa te nen an inzawmna chu sawm zinga pasarih chauh an rate. Tam ber kha pasarih paruk tiang te kha an ni. Anmah ni nge palh zawk nu le pa palh zawk ka hre lo mahse something wrong a ni. Nu le pa le fate a bik takin teirawl inkar ah inzawmna ṭhat lonak avanga kan Chin zofa chungkaw tam tak cu chungkaw buainak an tawk. Online family counseling ah ka rawngbawlnak ah top case ka don zing ah pakhat cu nu le pa le fate a bik tak teirawl te inkar ah in hriatthiam lonak kha a ni. Mah kha kha top case. Nu le pa le fate inkar ah lung lungngaihnak, thinrimnak, a tam hle ti pawh kha ka hmuh chuak. Nu le pa pawh nih an fate pawh. Cuvang cun nu le pa le fate inkar ah inzawmnak relationship a pawimawh em em. Nu le pa le fate inkar inzawmnak cu khuatlang nun atan a pawimawh ber ani. Social key. A bik takin nupa inkar ah kan inzawmnak a ṭhat lo cun inzawmnak dang cu a ṭha thei lo. Relationship ah a foundation cu nupa inkar ah ani. Tam zawk cu nupa inkar ah kan inzawmnak kha siamṭhat kan tum lo ah nufa pafa inkar ah inzawmnak kha siamṭhat kan tum hin kha inzawmnak kha a helh ti thei lo. A chan cu nupa inkar ah kan inzawmnak kan relationship kha khawvel ah relationship zongzong ah a foundation anih vang kha ani. A poimawh le tuk. Ni le kan fate sawt tak le thatak a kan zirtir theina turin kan fate nen inzawmna kan siam a ngai. Relationship first, connection first ka ti thin kha kha ni. Kan connection a that lo cun kan correction kha a tha thei lo. Pakhat ma inzawmna number one hmangaihna langtirna. Hmangaihna langtir hi a pawimawh em em a. Hmangaihna langtirna tongkam cu ka hmangaih che ti kha a ni. Sikul ah cun an ti siah. Naupangte ka zawh ṭhin cu khawvel ah Pathian pakhat ti lo nangmah a hmangaih ber tu hi tu nge aniang ka ti. Keimah ka ngaih dan cu a ka nu ani lo le ka pa an ti vek ang ti ka ngai. Mahse naupang tam tak cun an lo ti lo. Naupang kum ko nu phei cun kei cu keimah min hmangaih ber tu hi sikul ah ka volleyball volleyball sia mah nu ani ti ani lo nu te nangmah mang ber tu cu in nu le ai pa lom ka ti pon a oi lo no ani thei lo a chan chu ka volleyball sia mah nu chan volleyball min zir tir piang hin ka hmangai cha I love you min ti che ka nu chun min ti ngai li ne ma ti anu chu ka rilru nuam lo anu chu ka phone a ka pi inu e i fanu hian ka ti angai Chu vang chuan i fanu kha sikul an tih angin I love you ka hmangaih che i tih ve angai ka ti a nu chuan siapa khat dang kha chu keimah nih lai nunphung ani lo e kan culture ani lei hnem sap culture alawm a ti a ka ka kha a pawimawh ani kani Chin Zofa culture ah chuan kan hmang tlem hle Chin Zofa nu le pa tam zawk chuan an fate hmangaihna dik tak nei mah se tongkam hmangin an hmangaihna an langtir ngai lo. Kan langtir ngai. Kawlram ah cun a poi lo. Kawlram ah cun sikul ah pawh an langtir lo, biakinn ah pawh an langtir lo, khuaima pawh an langtir lo. Cu vang cu a poi lo. He tah cun sikul ah kar khat ah ninga an langtir ziah. Ina kan lang tir ve lo hian kan fal ani an buai ani. Mi hmangaih tak tak em ka nu hi. American ah pawn lamah ka hmangaih ve ti hrereng sia inah hriat lo chuan naupang tilung tibuai thei an lung a tibuai kha pawn lamah chuan an hre ziah inah an hre ngai lo kha ka interview interview pakhatna my mom often say I love you but she says it playfully ka nu hian ka hmangaih che min ti ziah asinain fiamthu angin min ti ati a taktak a ti ngam lo fiamthu ang khan min ti ka hmangaih che min ti fo thin mah se fiamthu angin a soi thin interview pahnihna my parents did not say I love you when we were physically together. However, during phone call, they can say, I love you many times. Kan nu le ka pa te chuan hmun khat kan om ho hian ka hmangaih che min ti ngai lo. Fa ma se phone call lai hian ka hmangaih che ti chu voi tam tak a soi thi. A tak om ho na khan min ti ngai lo ti. Phone chawa hian min ti ngam kha. Phone a tih le in person a tih kha inang lo. In person tih pawh hin an mit te icon te pek chunga maw in ko an kut te pom pom chung tih kha a tha bik. Interview pathum na if I did well in school, my parents would never say that I'm proud of you, I love you, or you did a good job. Sikul ah hian ka zir that chuan ka nu le ka pa te chuan oh i thiam e ka hmangaih che I'm proud i ti tha lutuk engting mah min ti ngai lo ti kha anmah nih khan sa chiat cu ani A pathumnak quality time a lo pawimawh em ani hun hman tlannak quality time. Hna kan buai le tuk. Kan fate tan kan fate tan kan tian hna kan buai le tuk karah hin kan fate rilru kha hmun dang ah a kal vek thin. Kei ka hlauh ber cu enge ti chuan dollar dollar kan ti ah dollar lei theih thil kan zon chungah kan busy lai hin dollar a lei theih lo kan chungkua kan innchungkhar kan fate he kan thlauh bang ti hi kei cun ka worry cu a ni. Nulepa ṭhenkhat pawh hna kan thawk kan thawk kan fa tan kan ti. Mahse hna kan thawk kan thawk kan ti hun ah theih lo kar kan fate cu an rilru ka hmun ah an kal vek. Cu vang cu enge a pawimawh quality time hi a pawimawh le tuk. Nulepa tam tak hian Inn lamah chungkaw enkawl turin hun an nei tlem hle a, a chan cu hnathawhnak darkar tam lutuk an hmang a ni. Nu le pa te chuan an fate hlimnak atan an thawk rim an thawk rim hle a, mahse hei hian inlaichinna lam kha harsatnak a siam a ni. Kan ngaihtuahnak cu dollar hmanga lei theih thil kan zon lai hian dollar hmanga lei theih lo kan chungkua kan hloh mai thei ti kha ni mah ka hloh ber ki cu. James Dobson nih lehkhabu pakhat a ziak a. James Dobson cu USA ah cun Family counseling, family education ahcun lar tak pe ani. Bawi hau thleng ah pawh family counseling a thok. Voikhat cu James Dobson cu anu nen kum 14 thleng cu anu nen inn ah an um thin. Mahse kum 14 cia cu anu bula om kha a duh tawh lo a. A lo teirawl ve tawh a. A thian te nen phak ah khan an vak. Khat ah khan thian thalo a lo siam ani. A nun a hmuh ve le James Dobson pa a khua a pa kha evangelist busy tak tak ani. New York ah a zin lai kha ani a pa kha phone a biak a. Lo haw zok rawh i fapa hi lo haw zok la i fapa hi lo chan chuak rawh ati. James Dobson a pa cun kum khat chung a schedule cancel theih lo conference pahnih chap a cancel lo a dang zong zong kha a lo cancel vek a a fapa tan quality time hun pe turin a lo haw anak tuk a lo haw a pate vuin chu phak a lo kal duh su aw i pa nen kan kal ho dawn nia i duh duh nak ka kal pui ang che tin a pa khan hun a pe Khate hun ṭha a pek avang khan James Dobson cu thian ṭhalo kha a kom tawh lo. James Dobson lehkhabu tampi a ziak a mah a lehkhabu ziak chungah a tawpnak a ziak pakhat cu a lehkhabu hming ah khan My dad, my father saves me ti lehkhabu ah khan a ziak. Mah lehkhabu chuak kha lai khan ka pa khan quality tha min pe lo se min pe lo ila voini ah hin khawvel ah hin James Dobson hi a um dawn lo ati cu vang cun kha lehkhabu hming ah khan ka pa nih min chan chuak e tin lehkhabu hming ah pawh a pek ani lehkhabu hming ah ka pa nih min chan chuak ani voikhat ah keimah nih ang mipem pafa te an um a an than tir ah khan a fapa cu sap tong a lo thiam ve lo a thian kom tur a nei lo a pa cu lo busy tuk a lehkha ziak mi ani a lehkha a ziak cer cer a fapa khan ka pa phaka min kalpui ro phaka min kalpui ro hun min pe ro a pa khan hun kan nei lo pate lehkha ka ziak i hmu lo mi A naktuk ah a fapa cu a pa nih papa phak ah tarkar can ve ceu aw papa min kalpui raw a ti. A pa khan pate va kal raw i thian din va kal raw hun ka pathe lo che ka busy le tok i hmu lomi he lehkha ka zia lehkha he lehkha bu hu ka ziak i hmu lomi A fapa cu ti khan kum khat ve a lo um a. Kum khat a lo um cun sap ṭong tlem ah a lo thiam ve ta. Ka thiam kha cun phak ah khan thian a lo nei ve ta. Cu a thian te cu drug hmang ho an nia. Khatin drug kha a lo tong. A pa cu lehkhabu ziak cu a zo ta. Lehkhabu a zoh ah khan an kawhhran member te kha kha min lawmpui rawh u ka lehkhabu ziak ka zo to hei dedication kan siam dawn kan inn ah min lo tongtai pui rawh u an tia choi a sawm a ka ta khan o tun cu lehkhabu tan lawmtu soina le inchung tan tongtai na hun aniang atia a fapa no a fapa ka um to lo Khomban ve le a pa khan a fapa kha a zong a phak ah a lo zong hmu ah khat ah ka cun drug ruin phak ah khan a lo um. A pa khan pate lehkhabu zek ka zo to nak tuk cu i thian te nen kal to su o i pa nen kan kal dawn nia i pa hun ka pe dawn che nia A fapa cun a duh tawh lo. Ka pa, nangmah ka ngai tawh lo, ṭhian ka nei tawh lawm. Ka kalsan tel ṭhian ka nei tawh lo, lo ṭhian ka nei tawh lo. A pa cu a lung ngai le tuk ah lehkhabu pahnihna a ziak le a. Cui a lehkhabu ziak cu lehkhabu ka ziak zo ah mah se ka fapa ka caan ta. Finishing a book, losing a son ti lehkhabu a ziak. Voikhat ah ka zin ah pakhat nu nih an pa cu a complain a. Siapa an pa ka thian ani a. I thian pa hi mak deuh mai ni a. Zingdar li ah hin a tho zia a sakhi man turin a tho zia ram a tawi zia. Mahse zingka cu a fanu darkar sarih ah sikul ah thlah turin a fanu thlah turin ka kai tho a tho duh hmiah lo. Sakhi tan cun a tho duh a fanu tan cun a tho thei lo. Sakhi tan cun zing dar li ah hun a pe thei a fanu ta cun dar sarih ah pa hun a pe thei lo. A mak le tuk a thi. Sakhi tan cun hun pe thei mah fanu tan hun pe thei lo. Ani le kha quality time kha pawimawh ani. Enge quality time kan ti chu quality time kan ti chu time spent in giving one another's person undivided attention in order to strengthen a relationship. In lai chit na ti nge na ti nge nan midang hnena thinlung zong zong a pek a an tana hun hmanna kha kha quality time kha ni quality time kan ti chu kan hun hman kha a a a a rei le rei lo kha ani lo quality a om le om lo kha ani voi khala quality chungchang pa pakhat cu ka hrilh a siapa kha cu kei nih cu kan hmang ziah lawm quality time cu kan pa fa in hman dan min hrilh ve te kan kan hman dan cu mu kei hi kei hi ball pet ke en thina cun ka ka bulah hin ka fapa po ani po a iPhone te hen game a khel ve ti khan ball pet cu minute som kua chung ka en a ani po minute kom chung minute chong kua chung kha en khel ve khat ti kan sofa chunga thut dan chunga hun kan hmang lin lo ma ti kha kha quality time ani thei lo a Quality time kan ti cu inn inn khat ah kan om kha soi duh na ani lo. Hun quality time kan ti cu an khawvel ah kan lut kan lut tlang kha op kha kha ni. Voi khat ah pa fate nileng in sanga an man ati. Ngan sio. Sanga pakhat ma an, an man lo. A pa cu inn ah haw Nileng in ka hun ka mang ka mang hral. I wasted the whole time. It's boring, a boring khop mai a ti. A fapa cu lo haw ve a. A fapa cun today is the best day ever. Ka i nuam ber ani. A chan cu nileng in ka pa nen hun kan hmang lin thei ani. A pa ta cun boring. A fapa ta cun the best day. A fapa cun an an sanga an man le man lo a buai lo. Pa ne na hun man kha nuam an te ne. Ka kha lo poi mo e e mani fa te tan hun pek. Okay, a pathum na quality feeling soi chuah na. Feeling soi chuahnak rilru put hmang feeling soi chuahnak feeling hi soi chuah a ngai ani feeling kan ti hi a chan cu kan fate hian media atangin junk food ang rilru atan a thalo chaw tam lutuk an ei TikTok atang an ei YouTube atang an ei Kha zong zong kha sikul ah kan fale thenkhat cu bullying kan ti ang kha mu khakha khang kha phorhchuah an ngai thin. Naupang te tan an rilru an feeling soina hmun tha ber cu an nu le an pa te kha an ni. Attachment kan ti Kawl tong cun tayo sin kan ti. He tayo sin hi feeling in share na atang in atan ani. Nu fa pa fa kan ni po hin he kan in zom na kan in lai chin na he chaw pek angai. Chu chaw thaber pakhat chu chu kan feeling kha kan in share na kha ni. Rilru feeling in sen na hmun ah inzawmnak attachment a tam. Nulepa tam zawk cu an fate hnenah an inzawmnak an thlauh dan cu rilru feeling sharing um lo vang kha ni. Ka fale sikul an haw ah hin ka zawh hmasa ber thin cu sikul kainak bullying tiang te mu e e e feeling kha min hri ro ka ti cun family prayer meeting ah po chung ko tongtai na po hian rong khat chu lom thu soi tur pakhat kan zot thina a pahnih na chu in rilru a om in soi du nan ke in rilru nat na mu khat tiang in feeling kha ti i du na i ti the lo kha soi ro Khakha a pahnihnak a chan cu an rilru ah um kha kan hnenah soi rawh seh ti kan duh vang ani. Cuvang cun nu le pa kan kan fale an feel an feeling an rilru natna emaw an hlim hunah emaw an soi duh hunah kan in peih. tur hi a pawimawh. An thusawi ngaithlak sak hi a lo pawimawh em em a ni. Feeling chu sawi tir theih a ni lo. Min hrilh rawh, min, min hrilh rawh tiah by force a tih theih a ni lo. Tleirawl tam tak chu an nu le an pa te hnenah hian an feeling kha an sawi duh tawh lo. A chan chu an naupangte an sawi ngai lo vang khan ni. Sawi tir ziah tur. Mahse kha kha tih luih theih a ni lo. Min hrilh rawh ti kha a theih lo angu. Rilru kan tih chu chunglam atangin tui anga a luang tur kha a ni. An lungngaihna, manganna kan puih tur a ni. An harsatna pah tlang dan kan puih lo chuan kawng dangah harsatna kian dan tur an dap thin. Khaka peer influence kan ti kan kawng dangah i hnenah a soi theih lo cun midang hnenah soi ang. A thianpa a thiannu hnenah soi ang. Kha a soina hmun chiah ah khan tiosin kha a um. Relationship kha a um. Soina soina tur hmun ṭha ber cu nu le pa nih ani. An tan kan um ani ti an hriat hi a pawimawh em em ani. Okay. Last kan naupang laia childhood memory Pastor pa pakua le pakua le chanve thleng ami okay mi sawm ah kan zo ang aw mi sawm okay okay childhood memory hi alo pawimawh em em a kan fate hian an theih theih lo tur an nun puitling na tan a pawimawh em em pakhatna kan hmangaihna kan langtir dan ka soi thin chhungkua hi hmangaihna experience theihna hmun tha ber ani kan fate nu le pa hnen atangin hmangaihna lo experience sela chuan chhungkua an din ve hunah kha chhungkua atang chhungkua tharah hmangaihna kha tui angin luang tur kha a ni a mahse naupang tam tak chu in atangin nu le pa hnena hmangaihna dawng lo naupang tam tak an awm. Pathian hmangaihna zirtirna pawh hian a lo pawimawh em em a ni. Naupang nu leh pa hnena hmangaihna Kawl tawng cun mikta a pi a uah khan sa kan ti mu. A khan sa le khan sa lo naupang hi ai nang thei lo. Khema Pathian hmangaihna Kan sawi hin nu le pa hnen aṭanga hmangaihna chitchin mikta ko a pi awa a dongtu naupang hian Pathian hmangaihna kan nu le pa hmangaihna le Pathian hmangaihna kha kan khai ki hian ani hian ke an hriat olsam Mahse nu le pa hnen hmangaihna tong lo naupang kha Pathian hmangaihna kha nu le pa hmangaihna kan khaikhin hian really ka lo pawimawh em em ani. Nu le pa hnen atang hmangaihna famkim dong lo naupang te hian Pathian hmangaihna hriatthiam an har zawk kha kha summer camp ka hmuh chhuah ani. James Dobson-a tuna child psychologist pa thu sawi kha ka ka lo khawr anga. Nu le pa hnen atang hmangaihna famkim dawng lo naupangte chuan zirtirtu thuawih lo an tam an tam zawk a ti. A pahnihna, nu le pa hnen atangin hmangaihna famkim dawng lo naupangte chuan an nunah thil pakhat tlachhamna nei reng ang mai in an hria. Kawl tawng cun mikta ngat te khali sik thema tak khu khu han hi talu be khan sa de. A pahnihna an thil ti sual pala kan ti dan. Tumah famkim kan um lo. Miring chuan Thil kan ti sual thei vek. Chuvang chuan kan pawimawh em em sorry tih kha hreh reng reng lo tur. Kei chuan pa ṭha ka ti chu a palh hunah a nupui emaw a fate zingah ka palh sorry maw a ti ngamtu kha ka ti ṭhin. Keipawh ka fa kum nga velah khin game chungchang ah hin ka lo palh ve a. A chan cu game khelh lo tur ka ti mahse kheh summer ah khan kan zinnak khan naupang tam tak cu game an lo khelh ah ka pa engatinge keipawh Burmese ka ni ve ka thian te pawh Burmese an ni cu an nu le an pa te hian game khelna permission an pe nang cu min pe ve lo Burmese ka ni ve lo mi min ti oh ni cun summer chung cu lo khel ve mai rawh ka ti kha ka chuan ka fapa kha game ah khan a lo buai ta Roblox ah khan kha ka chua Ke hmanah kha cun zing inrinni hi sikul nei lo a dar sawm thleng hi ke dar sawm thleng te hi an hngilh thin. Mahse game a um hnuah kha cun zing dar nga te ah khan a tho. Cun hmanah cun a tongtai pawh hi minute pakhat minute pahnih a tongtai a game a khelh tawh hnu cu a tongtai pawh mm balat pa amen kha ni ta. Khakhan a hnenah Pate, I'm sorry, ka palh. Game cungcang ka hriat lo vang a ni. Game a that lo na ka hriat lo vang a ni. Mi ngai nam ro. Mahse khuan permission ka pek awang hian ka pek awang cun tlakhat cu hun ka peng che. Thlakhat hnu ahcun game i khel ti tawh dawn lo. A chan cu ni voinia sikul ah ka zir maw game that lo na tam tuk ka zira ka ti maw amah kha tiah a hnen ah ka sorry ka ti. Mahse hun ka pe. Hun ka pe ah hun ah pawh khan ti suh ti chauh khan ni loin a ti theina turin ka fuih. Engtin nge ka ti ti cun ka tawngtai ah aw tun tawp cun ka fapa hi game Roblox khel loin a um thei dawn ti ka hriat avangin Lalpa i cungah le a cungah ka lawm ani ka ti siah ti khan sikul kal piang ti khan ka tawngtai sak voi khat cu kar khat chauh a bak ta Khakha cun kem kha lak tur kha ni. Ka tongtai le a. Lalpa ka fapa ette hi puina lo ho nga sikul tangin game khel lo in in a om thei ang ti ka hria. Chu wang cun i cungah ka lawm a cungah pa ka lawm le tuk ti khan a sai kho in khan ka lo neh hmasa. A lo haw a ti khan game tharuk chung game khel na na chu a lo dik ang ring ve to mo har a ti ve khat chia khan phaka te ka kal pui a ti khan hmun na ka kal pui a ti khan thlakhat thlanya chuan a lo theih ngel engtinge ka ti pakhat na chuan I'm sorry kha mu pal caan ah hian kan fate hian Bible ah pawh tumah a famkim kan um lo. Noah pawh a famkim lo. Abraham pawh a famkim ve lo. Fate enkawl nai hin. David pawh a famkim ve lo. Keimah pawh ka famkim ve lo. Mahse perfect parent cu um lo. Mahse good parents ka cu um the ani. Good parent cu mah nih kha in zuam ve a ngai. Voikhat ah 2015 ah Charlotte Elevation biakinn ah ka khawm ah Kumthar resolution ah khan promise kan siam a. Kei pawh promise ka la ve a. Ka thian te pawh an la ve a. Kei cu hmaan ah cun ka lak thi cu okay kumin cu Bible Genesis tangin Revelation tang okay ka chiaran kha tang vel kha kan kan la thin a. Mahse ka thian te kha ka zawt ah Enge nang i New Year resolution cu enge? Kei cu fa pahnih ka nei tawh. I want to be a better dad. Ka fa tan pa ṭha si ka duh. A ti. Wow. Ka ṭhian pakhat cu ka zawt le okay kei cu nupui ka nei ah kan nupui atan hian pa pasal ṭha si ka duh. Kha che ka rilru a khawih nasa lutuk a, kei hi an aiin pasal tha, pa tha ka ni zawk em? Ka ni zawk lo zia kha ka fi min fiah tir a. 2015 atang cun okay, pa tha ka nih na turin pa tha hi nih the ani good parent cu om the ani ka tia ka zum ve. Ka fapa ka zawt cia. Pate i tan hin pa tha si ka duh. Pa tha ka nih theih na turin engtin nge ka tiang ka zawt. Voikhat cu ka fapa fapa i haw piangin you have like grumpy face. Grumpy face in ti cu i mithmai he a ke a pan lo le tuk min ti maw. Kei cu library tang ka haw ka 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 ha hun ah hin ka mithmai khatek om om lo po ka hre lo. Sa ka fapa ta cu ha ka pa hi a thinrim le to mi ti ang kha khati kan min ngai. Khati khan min ti kha cun ka fapa in ka haw cun motor chungah ka ro ka thuah keimah le keimah darthlalang ah ka en na ka ti hmasa ṭin maw ka hmai kha ka smiling kha ka lo practice hmasa ṭhin a ti khan etenim ka zawt tiah 2020 ah kei cu kum kum tin ka zawt cia 2021 lah khan new year ka zawt ah 2022 ah hin itan good husband mo pasal tha nih ka duh enge enge ka ti sa ang che ka tia six packs min nei sak ro six packs ah six pack kum som li kem ta six packs six pack kan ti chu hitai he he arin prok om kha gym kal zia ha okay ni le a dar kwa le chan ve ania naktuk ah kan zom le don nia.